Okay. Ale. Nia ama sign try tu chung try tu te chung alom thu ka sei dua. Relo te e report pe ka du via. Kan ko thana hianin kum khat ka hei hna ka thok ve to tai kan ko than hi aming chu Raleigh Seventh Day Adventist Church ani Raleigh Seventh Day Adventist Church. Kan ko thana hian member hi mi zaruk kan nei a ma se i sabat inkhom kalkim hi atlang puin mi zahni atang mi zathum hi kan ni thin a tha lah chuanin mi hei an travel na heta an travel na sak avangin mi zahnih kan ni tlangpui a chuanin i Pathian zara kum khat hnuah hei Pathian zara baptisma te hi Pathian in a mak deuh mai hianin baptisma chang duh hi kan hnenah an lo hruai thin a keimahni engmah ti ngai lo hianin pastor baptisma ka chang duh ti hian anmahni hian an lo kal zel thin chuan school naupang te pawh tikhan bible study kan nei pui vangin baptisma te an chang a Pathian hian min awmpui nasa em em a chuan i May thla khanin ka tan a chuanin August thla khanin kan nu nen Indiana khan kan nei a kan nu pawh in hei hetah a awm a hming chu Clary a ni a kan nu pawh in zawn hmuh loh chuanin a hmeltha ber a ngo ber a ni mai hmeltha ber leh ngo ber kha a ni mai nia chuanin hetah hianin hei kan keimahni kohhran chhung a ni a tah hianin i thalai hi kan ngah a chuan kan thalai pawh hi an active maw Kan thalai hi thalai zingah chuanin an active berin ka hria keimahni kan kohhranah hianin. Chuanin school naupang te pawh kan ngah em em a, school naupang hi i kum nga kal ta khan mi sawmnga an nei a, school naupang sawmnga. Mahse tun kuminah erawh chuanin school nauping zahnih kan nei tawh a ni. Pathian hian hna thawk nasa kan school naupangah pawh heta pawh hian hei hi i week of prayer maw tawngtai hapta Khami week of prayer ka neih pui a, i chuanin week of prayer kan neih zawh khanin school naupang mi 30 khanin naupang 30 khanin baptisma ka chang duh tiin i an nun an pe a. Tunah pawh hianin class pakhat baptisma class ka neih pui zawh chiah a ni hi. I chuanin nia Pathian hian min awmpui nasa a, i keimahni kan nupa inkarah pawh ni se zanah kan mu dawn hian kan sawi thin a, Pathianin min awmpui dan hi a mak kan ti thin a, i fa kan neih chuanin kan tia fa kan neih chuanin a sawmsanga maw Pathian mal min sawm nasa lutuk a, mal sawmsanga a ni lo leh mal sawm dawngi kan tia hain a thu te khan kan sawi thin a. Kan nu pawh ka hrilh, kan tu hi tun hi kan nu hi kan nu nen hian kan nu hi Mizo tawng ka zirtir a, a thiam lo ber hian ka zirtir a, zawhna te min zawt hianin a a tha a i zawhna chu tha khawp mai ka hre lo te ka ti hian kan zir kan zir dan a nia, eng pawh ni se nia i Mizo tawng in lo zirtir dawn nia theihtawpin tun weekend chu nia Pathian zarah i Kan chungah hian Pathian hi a tha lutuk a, kan nupa chungah hian. Sumah pawh engmah kan buai lo va, ei leh inah pawh ni se, engah pawh ni se kan buai lo. Tunah hian pastor thiante ka nei a, i kan pastor thiante chuan kar tin hi kan be thin a ni. Enge in kohhran, enge in an, nangmahni te enge in an, inchhungkua enge in an khan kan tawngtai thin a, kan inbe thin a, testimony te khan kan hrilh thin a. Anmahni thil leh anmahni kohhran chhung an buaina zawng zawng an thil tawn min hrilh khanin keimah lah chuanin thu tha leh keimahni keimah chunga thil thleng chu malsawmna hlir a ni tih kan ka hrilh ve khanin anni chuan a eng kohhran chu va hrisel ve a va fair lo ve min ti thin a ni. Pathian hian kan keimah keimah chungah hianin leh kan nupa chungah kan chhungkua chungah hian a tha em em a a tharin Pathian hming chu fakin awm rawh se. Tunah hianin hei nangmahni in hma a thusawi tur pawh hianin Mizo tawng pawh ka thiam mumal lova mahse tawngtai nain i Pathian thu chu kan sawi zel dawn a ni. Tun tunlai hianin World Cup hi in thil in thrill ve nge ka hre lo a. Tunah hian World Cup hi a nasa a, America America ni phei bawk sia maw America hian kan host bawk si a. Tunah hian en ru pawhin awm mai thei a pawi lo. Chuanin a bik takin America mahni ram mahni ram pawh hei kan ti tha a, Monday ah kan play leh dawn a tiraw Monday ah pawh i game dang kan nei leh a. Mahse ball pet lamah hian team pakhat tukin zing hian ka sawi duh a team pakhat World Cup ah pawh an tel lova profession pawh ni lo chu team chu naupang an team member pawh mi naupang 12 chauh. an ni a, an hming chu Wild Boars a inti a ni. Thailand-a mi naupang 13 an ni a, kum 2018 khanin an ball pet an khel zo chiah kha puk chhungah khan fang turin an kal tlang a ni, an thian zahoin. Puk chhung an kal tlang an kal tlang a, han fang tura an kal khanin an bike khan hnuh chiah tawp a, chuanin puk chhung an lut a, an kal a, tichuan an kal thuk zel an kal thuk zel a, pawnah khan ruah kha sur kha an hre lo ni. Ruah a sur nasa lutuk tih kha an hre lo a, mahse an kal thuk zel a, chuanin leh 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 ang u le an ti a, an leh leh lamah khanin tui lian kha an hmu ta a ni. Puk atang khan an kal chhuak thei mai ta lo. A, a thuk a thuk lam zawng zel khan an kal leh zel bawk si, khami tui lian avang khain pawnah khan ruah sur nasa lutuk ah khan an chhuak thei tawh lo. A tawp a tawpah chuan aw kan him ta tah hian kan awm thei tawh an tih a inhriat chiah chuanin an lut thui tawh lutuk ta a ni. Mel hetian i map ah chuan mel hnih hetian a kal kha a ni ta chuan a zavai hian mel mel li dawn lai kha an lut hman ta a ni. Han an tang. Khatia an tang kha a thim si a vawt si ei tur mumal pawh an nei lo in tur mumal pawh kha an nei lo. Han an tang ta a ni a thim bawk si maw ngei tawh ula. Tichuanin khati khan nikua lai kha engmah hre lo khan an awm ta a ni. Pawn lamah khan aa kan nung leh kan nung lo tih hretu an awm nge awm lo kha an hre bawk si. Min zawng em zawng lo vem tih kha an an hre thei bawk si lo. Aw khan an thu reng a. Engmah beiseina nei lo khanin an awm ta a ni, an tang ta a ni. Mahse, nikua laiin an awm hnu chuanin tui atang chuan flashlight eng khan hmu an hmu an hmu a. Chutah chuan tui atang chhuak chu diver pakhat a hming chu John Valentin, British diver kha an khan a zawng hmu ta a ni. Ani chuanin, How many are you? a ti a. 13 an ti a. 13? Brilliant! a ti a ni. Chutia ti tang chiah chuan e zawn hmuh kan ni ta tih an hriat chuanin beiseina lian khan nei leh ta a ni. Nikua chhung engmah an hriat lo lai khanin tunah chuanin beiseina kha lian em em rinna nen khanin min zawn hmuh kan ni ta tih kha an inhre ta a ni. Mahse zawn hmuh an nih avang khanin puk atang khan chhan chhuah an ni mai lo. An hrethiam em? Zawn hmuh an nih avangin vawi leh khatah khan puk atang khan an chhuak nghal a ni lo. Khami puk thim leh hlauhawmah khan an la awm reng. Mahse British British pa driver chuanin ama flashlight kha a pe a, chuan eitur chhete kha a pe a, chuan an hnenah ka chhuak leh phawt anga chuanin nangmahni ho naupang 13 ho kha in kai hruai dan tur kan buatsaih dawn a ni tih khan thu a pe a ni. Chuanin thu pek zawh khan a kal chhuak leh ta a ni. Khang naupang ho kha zawn hmuh an nih hma khan beiseina engmah an nei lo. Tun nge kan kei kei hi ka nung nge nung lo nge pawnah min hria em? Ka bo tih an hria em hre lo vem tih pawh kha an hre lo. Mahse zawn hmuh an nih chiah khanin beiseina lian em em kha an nei ta a ni. Kan Kristian nun pawh hi Lal Isua Krista kan Pathianin min zawng hmu asin. Mahse min zawn hmuhnaah khan min chhan chhuak mai lo. He khawvel thim leh vawtah kan la awm. Mahse beiseina leh rinna nei thei lo turin min hnutchhiah lo Pathianin. Lal Isua Krista chuan ka kal phawt anga ka lo kal leh dawn min ti ni. Tun kar, tun weekend a kan thupui chu i Pathian tawk turin inpei rawh a ni ta. Tukin zinga kan thupui tur chu rinawmin a ni. I tawngtai phawt ang u. Lalpa, misual mai ka ni. Mi fel ka ni lo a Lalpa, nimahsela nang chu i felna, i thatna tunah rawn puang leh ang che. Vawiini ah hian Lalpa i thil tih theihna ka ngen che a, Thlarau Thianghlim ka ngen a. Lalpa i thu chuanin Thlarau Thianghlim diltute hnenah chuan a va pe nasa dawn em i tih angin tunah hian Lalpa chu thutiam chu kan dil che a ni. I Thlarau Thianghlim hetah rawn tir ang che. Nangmah zawk lo ropui la, tumah thusawitu pawh ni lo, hlasatute pawh ni lo, tumah ni lovin nangmah zawk lo ropui zawk ang che. Chu chu Isua Krista hming kan dil a che. Amen. Kan theme kha, kan team, kan mahni Bible, kan i Bible verse kha thupuan bung hnih chang sawm a mi a ni a. I chhiar ngai tawh lo tukin zingah khan kan chhiar tawh a. Thupuan bung hnih hi tir tirhkoh Johana khanin i Isua khan tirhkoh Johana kaltlang khanin i Smyrna khua khan lehkha a thawn a ni. Smyrna khua khan lehkha a thawn a, Smyrna khua chu i letling chuanin a tawng letling Smyrna tih hi i sap tawng chuan a letling chuan sweet smelling maw tih a nia, rimtui tih a ni, sweet smelling. Smyrna tih tawngkam chiah hemi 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 chiah hi i myrrh atang lo chhuak a ni. Myrrh tih chu hei rimtui chi khat hi a ni ta maw? I perfume ang chiah mahse thingkung atanga lo chhuak myrrh a ni ta. Mahse he hemi rimtui myrrh hi an lak chhuah dan chu khami a thinga kha a ni lo. A thinga kha rimtui a ni lova. Mahse kha thinga kha tihhliam phawt a ngai. Tihhliama tihtliak phawt loh chuanin kha rimtui kha a lo chhuak lo thin a ni. Khami rimtui lo chhuak tur chuan khami thinga kha an ti hliam a, chuan a hnai lo chhuak a, khami kha a myrrh an ti a ni. Chutiang bawkin Smyrna khua hnena a thuchah hi mak deuh mai chu Kristian te hi zalenna hi kan dawl lo. Tih nat leh keimahni Kristian te hi tih hliam hianin Thlarau Thianghlim leh rimtuina hi a lo chhuak daih a ni. Chuanin khami Smyrna khua mite pawh hi Engtin nge Pathianin a tih kha i tuar tur te hi hlau suh a ti lo mi? En Smyrna khua the persecuted church an tih chu maw? Tuar loin Christian te hi maw tuar loin a than theih loh. Hei gym a kal kan awm nge awm lo ka hre lo mahse gym a kan kal chuanin An taksa te roll thin lo mi? Sap ho chuanin engtin nge an tih kha te ho chuan an hria ang, no pain no gain an tia lo mi? No pain no gain. Chuan a dang chuanin engtin nge an tih? Growing pain an ti thin a ni. Kristian nunah hianin tawrh loh chuanin a than theih loh. Eng khawiah mah a than thei lo ni. Kan hmaah hian tuarh tur kan nei theuh. Kan tuar vek lo maithei, kan tuar dan pawn ang lo maithei, mahse kan tuar tur kan hmaah hian Pathianin a hre vek, kan nei vek a ni. Mahse tuar hun a lo thlen hunah Thlarau Thianghlim kan dil a ngai. A chhan chu maw, tirhkoh te kha Thlarau Thianghlim an neih hma khan tawrh hun a lo thleng khan engtin nge an awm? An tlan chhe vek, an darh vek. Mahse, Thlarau Thianghlim a lo thlen chiah khanin, an Thlarau Thianghlim a lo thlen hnu an tuar khanin engtin nge tirhkohte bunga chang 41 khan engtin nge an ti kha? Pathian hming avanga mualpho tuar tlaka ruat an nih avangin an lawm hle a, a ti daih a ni. Pathian Thlarau Thianghlim nena Pathian tana kan tuar chuan mak em em leh ropui em em chu Pathian tana tuarna hi keimahni Thlarau Thianghlim atang hian keimahniah hianin lawmna a thlen daih nih chu. Lawmna a thlen daih. Mualphona a ni lo. Hlauhna a ni lo. Lawmna a thlen daih. Chuvangin hlauhna tur reng reng kan nei lo. Hlauhna tur reng reng kan nei lo. Mihring atang hian tuarh theihna a chhuak lo va, Thlarau Thianghlim atang chauh tuarh theihna kan nei a ni. Kan Pathian atang kan Pathian atang tanpuina leh tuarh theihna a lo thleng dawn lutuk. Chuvangin Pathian tara kan tana kan tawrh chuan maw Thlarau Thianghlim dir rawh. Pathianin min tiam, Isua'n min tiam. A va pe nasa dawn em a ti, thu tiam a nih chu. Chuvangin hei entir nan tu tunah hian nu leh pa te kan awm theuh a, tiraw? Keini nu leh pa te hian kan fanu emaw kan fapa emaw na a leh thil tinrenga an tawrh laia tlansan theitu tunge awm? Kan awm lo tiraw? Kan fapa emaw, kan fanu emaw an tawrh laia tlansan lova awmpui thei zawktu kan ni thei, kan ni tiro nu leh pa ten. Chuvang keini misual leh sualna khat zawk khianin kan fate pawh kan tlansan ngam loh chuanin Pathian, kan Pathian kan Pa, keini a fate a tana kan tawrh laiin engvang nge min tlansan ang? Min tlansan dawn lo. Min awmpui nawn lutuk. Chuvangin engmah hlauh tur kan nei lo. Chuvang alawm Isua khan Samarna khua hnenah khan i tur tur hi hlau suh a ti. I tur tur hi hlau suh. Kan hlauh pawn kan hlauh pawn Lalpa ka ring e. Ka rinhlelhna ah hian mipui ang che tiin i tawngtai dawn nia. Keini sual a khat meuh pawn kan fate kan tlansan dawn loh chuan Pathian vana mi lei leh van siamtu hmangaih em em tu chuan a tana kan tawrh chuanin khawiah mah min kalsan dawn lo. Chuvangin hlauhna tur engmah kan nei lo. Lungngaihna tur engmah kan nei lo. Hmangaihna khat Pathian dik leh tha, maw? Righteous, full of love kan Pathian a ni. Kan tan atang a ni. Chutiang bawkin a hmangaihna avang hian rei tak min tawrhtir dawn lo. Tawp hun a awm dawn. Engtinge kha a tih kha thuphawn bung hnih chang sawmah khan ni sawm hrehawm in tuar ang a ti. Ni sawm hrehawm in tuar ang. Tawrh hun a awm anga chuanin a tawrhna a tawp hun Pathianin a ruat tawh nih chu. Kan tuar reng dawn lo. Job-a pawh kha ngaihtuah la, a tuar reng lo. Tawrh hun a awm, mahse Pathianin a tawp hun a ruat sak a ni. Rei nileng khatia a tuarh lai khanin Pathianin khat kum khuanin a dam chhung zawngin a tuarh tir lo. Tawp hun kha a ruat sak a ni. Tichuanin Daniela pawh kha sakei bak nei puk chu an thlak khanin khatah hian Pathianin a awm reng tir lo. Chhuah hun a awm. Harsatna atang Pathianin min chhanchhuah hun Pathianin min ruatsak tawh a ni. Josefa pawh kha lung inah tang a, sala an hralh a, mahse Pathianin sala awm reng turin a ruat lo. Sala tang khanin hetah dinhmun sang daihah Pathianin a ruatsak a nih chu. Chuvangin keini pawh kan tuar dawn, kan hmaah hian hremna tam tak chi tam tak a lo kal dawn. Mahse, chu hremna chu Pathianin chu chumi tang chuan chhan chhuahna a ruat daih tawh. Kan lungngaih a ngai lo, kan lo va ngai lo. Pathianin min chhan chhuahna tur min ruatsak daih tawh. Chutiang bawkin Israel mite pawh kha sal an tang lai khan Pathianin chhan chhuaktu a ruatsak tawh a. Tirhkohte pawh kha an tuar laiin Pathianin jail atang a hruai chhuak a. Tichuan Kristian hmasate pawh kha khatiang em em a harsa nan tuar pawh kha hun taw Pathianin a siamsak a ni. Isua Krista ngei pawh kha tlan inah a mu reng lo tiraw? A tho leh thlanah a awm reng lo, an phumna thlanah va kal la, va en ve rawh. Isua Krista a mu tawh lo. Mahse, Muhammad-a chu thlanah a la mu. Maw? Buddha pawh thlanah la mu. Joseph Smith-a pawh thlanah la mu. Pope zawng zawng te pawh thlanah an la mu vek. Vawiin ni a thlan a mu ve lo Isua Krista erawh chu a thlan a ruak. Thlanah a awm ve lo. A tho leh, kan tan a tho leh tawh. Chuvangin Isua Krista nge pawh a tawrhna atanga chhan chhan chhuah a nih angin keini pawh kan tuar anga, harsatna kan tawk anga, mahse kan chhan chhuahna, keimahni chhandamna chu Pathianin kan tan rem a ruat daih tawh a ni. Chuvangin rinawmin i awm ang u. Lalpa chuanin. Tawrh hun a awm dawn a ti a mahse kan thami tuarna kha a awm reng dawn lo, ka chhan chhuak dawn cheu min ti a ni. Min ti a ni. Tichuan engtinge tih zel kha Smyrna khua mite hnenah khanin khatia tuar an tuarnaah khanin ni sawm in tuar ang a ti a, reilo te an tuar a, mahse chhan chhuah an nih kha. Chutiang bawkin Isua Krista pawh kha a tawrhna atang chhan chhuah a nih angin engtinge Johana khan a tih? Keiin khawvel ka ngam ta a tih kha. Chuvangin rinawmin i awm ang u. Khawvel ngamtuin kan tan rem min ruatsak tawh a ni. Tichuan Smyrna khuah khan engtin nge a tih zel? I tuarna te ka hria a ti a ni. Kan tuarna hrethiam lo Pathian kan nei lo. Kan chak lohna hrethiam lo Pathian kan nei lo. Hebrai bungli chang 15 chuan engtin nge tih puithiam lal ber kan chak lohna te min hriatpui thei lo kan nei si lo. Keimahni anga kawng tinrenga thlemna tawk tawh sual erawh chu sual lo nei kan ni zawk e a ti ni. Pathian hian min hria, kan keimahni chak lohna a hria a, kan harsatna a hria a, keimahni kan tawrhna te a hre vek. Hre lo Pathian kan nei lo. Min hriatpuitu Pathian kan nei ni. Kha naupang 13 Thailand-a i puk chhunga tang 13 te kha. Khatiang tang lai khanin nikua chhung kha engmah hre lovan awm lai khanin pawn lamah A, min zawng nge zawng lo nge tih engmah an hre lo. Khatah khan mang an a nen engmah hre lo khan an awm lai khan an hriat lo chu pawn lamah khanin volunteer mi sing khat khanin anmahni zawng tur khanin volunteer ho kha an tha leh an hun seng khan an zawng char char a ni. Mahse khami an pu khami chhunga nikua chhung engmah an hriat loh lai khan an hriat loh laia kha pawn lamah khan anmahni tana zawngtu te khan mi tam tak khan hun leh tha an seng a ni. Tunah hianin mi tam tak keimahni inkarah pawh ni se, he hun ngeiah pawh ni rawh se. Isua Krista zawn hmuh la ni lo kan awm chuanin i tan zawng hmu tur hianin hun leh tha sengin hetah i hriat miah lo hian Pathianin hna thawk nasa lutuk. I hmuh theih loh laiin Pathianin hna thawk nasa lutuk. I hriat loh laiin Pathianin hna i tan a thawk nasa lutuk. Tichuanin driver John-a khan khatmi naupang 13 a zawn hmuh hnu khan Beiseina naupang 13 te khan an nei ta tiro. Mahse khami ah khan an chhuak mai lo. An chhuak mai lo. Kar khat an la tang a ni khami puk chhungah khan. Zawn hmuh an nih hnu atang khanin an chhuah an chhuah inkar kha kar khat an la tang. Kar khat chhung kha an chhuah dan tur kha ei plan te chuanin hrui te khan khan an siam an siam sak vek a, that deuh leh tumah inhliam lo tura an chhuah thei nan khan kar khat kha an la tang a ni. Chuvangin tunah hianin Isua Krista kha kha John a British diver ang khan min zawng hmu ta tiraw, min zawng hmu ta a, mahse a kal chhuak leh a, mahse beiseina leh rinna nei lovin min hnutchhiah lo. Kha puk chhung thim leh hlauhawm kara kan awm lai khanin hetah min kal keimahni chhanchhuahna turin rem kha a ruat zel a ni. Chuvangin hlauhna tur kan nei lo. Isua Krista chu nikinah a lo kal dawn, a lo kal dawn chiang lutuk. Ka lo kal leh dawn a ni chuan a lo kal leh dawn a ni mai. Pathian thu hi maw mak deuh mai chu Pathian thu ai hianin mihring mihrinna ngaihtuahna hi a chang chuan kan ring zawk thin a. Mahse Pathian thu in lei leh van a siam, mihring ngaihtuahna in a siam lo. Chuvangin Pathian thu chu ring tawp mai rawh. Pathianin Isua Krista'n ka lo kal leh dawn, rinawmin awm rawh a tih chuan rinawmin kan awm mai tur a ni. Pathianin i tuarna ka hria, ka hria che a tih chuan min hria a ni mai. Keimahni feelings leh keimahni ngaihtuahna, keimahnia chak lohna thu tawngkam ken rilrua lo chhuak hi ring duh suh. Mak deuh mai chu hei i psychologist ina an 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 zir zel chuanin mihring te hianin Bible Bible ah kan zirna ah chuanin Kristian te hianin Pathian thu a kan awm loh chuanin hetah kan awm thin a ni an ti a ni. Hrethiam em? Saptawng chuan if we are not in the word of God, we are in our feelings a ti a ni. Pathian thu a kan awm loh chuanin keimahni feeling leh keimahni ngaihdan ah khan kan awm nasa a. Mahse Pathian thu chuanin Pathian thu hianin mitthi te kai tho a, Pathian thu hianin lei leh van a siam a, kan feeling leh keimahni rilru hian mitthi a kawih a kai tho lo. Dam lo a ti dam lo a ti dam lo. Tichuanin lei leh van pawh siam lo. Chuvangin Pathian thu ina Lal Isua Krista chu ring rawh, a lo kal leh dawn a tih chuan rinhlelhna tur reng kan nei lo. Ring tawp tur kan ni. Tichuan, Pathian keimahni keimahnia inring lova Pathian kan rin chuan engtinge Isua khan ti Israel mite hnenah khanin hei hi Deuteronomy bu 30 chang 19 kha a ziak a. Mosia khan Mosia khan a hrilh a. Mosia khanin Israel mite hnenah I hmaah hian nunna leh thihna a awm. Chuvangin nunna thlang rawh a ti. Thlang rawh! Tunah hianin baptisma la chang lo Isua Krista mahni mimal nunah lal leh chhandamtu-ah kan la neih lo nih chuanin kan hmaah hianin thihna leh nunna, malsawmna leh maw an chhiatna a awm a ni. Chuvangin Pathianin nunna thlang rawh tiin min ngen a nih chu mihringte hi. Chuvangin nunna thlang rawh, nunna thlang rawh. He khawvelah hian beiseina engmah a awm lo. Rinawm theihna tur engmah a awm lo. Chuvangin Pathian i ring emaw, i ring lo emaw, harsatna i tuar dawn tho tho. Harsatna kan tuarnaah hian Pathian ringin kan Pathian lo kal lehna tur hi i nghak ang u. Lalpa chuan maw kan Pathian chuanin duh leh mihringte hi duh leh vanram kal ngai lo turin a ti thei. Mahse, kan Pathian hian hmangaihna khat Pathian a nih avangin keini mihringte hi vanramah amah nen awmpui min duh nih chu. Chuvangin maw, kan Pathian engkim ti thei hi kan lam atang a nih avangin rinhlelhna tur engmah kan nei lo. Smyrna khuaah khan engtinge tih rinawma kan awm chuanin Lallukhum ka piang cheu a ti ni. I tan vanramah Lallukhum Pathianin a buatsaih asin. Chuvangin he kan tawrhna reilo te hi rinawmin i tuar ang u. Rinawmin i tuar ang u. Lalpan kan thusawi te mal min sawmsak rawh se.